Ani nen khan in inthen em ni? In inhmangaih viau emaw ka lo ti sin. I kalsan nge a kalsan zawk che? Engati nge maw in inthen reng reng le? Heti taka na let tur si chuan tinge ani kha i kaltir? Umm, kan inthen tawh lawm. Ni e, ka thiam loh te pawh ni nge. Engtik lai pawn ka be reng hman bik lo a. A buai changin ani chuan rei tak tak min be loin hun a hmang a. Ka buaina erawh min hriatsak ngai lo a. Ni e, ka hmangaih alawm. Mahse, awm dun tur ni loin inhmangaih tur ringawtin kan intawng zawk a lo nih dawn hi. Ka bulah a hlim ve thei tak tak lo niin ka hria. Chuvangin hlim taka awm turin ka kiansan ta zawk mai. Ka na lo ka tih chuan dawt mai a ni dawn si a, chuan ka ngai lutuk. Mahse, ka lantir lo ang. A chhan chu maw duh emaw khawngaih nih duh vanga lo inlak khawngaih thlak kual vel kha ka thiam ve lo. Tihian ka awm ang ang hian ka awm tawp ang a. Inhmangaih te chu an intawng leh thin an tih kha. Ani nen kan inhmangaihna hi chunglam malsawm tlak khawpa hmangaihna dik a nih chuan kan la intawng leh em em ang. Chu hun chu ka lo nghak tawh zawk mai ang.